Man lai hian papakati oma fapa pathum aneya akum alo tam ta ka wangina fapa te chu an mania in chomna tur ngai twa turin khovel zaw zo ka an kal chwa lo tul ta an kal chwa a hun chuan an zawai chuan don folian taka pechewa don fo chu tui omna bula chau chaw ke turin thurona pechew bokani unaw pathum te chu an pa ina tang chuan an kal chuak ta chewa kong sang chewan zo upa ber chuan an in lan theilo na lai a thleng chauh tia chuan don fo chu a saw ke ngal meya don fo atang chuan nula mel tha em hi alo zuang chhuaka tlangwal hne na chuan tui emaw bawng hnute emaw min pero ti na nge na ma se tui om hnai lo awang le tlangwal chuan bawng hnute nei lo wang ngin nula chu tui halin a thita ani unaw pahnih na chuan apa ina chhuah san hnu chuan tlang oi tlan eu hi a zo a don fo lian tak chu a ri em awangin reilo tia tui lo hala alo chaw te em a bul hnaiah chuan tui in tur om reng a hmulawa tui chu hmu lo zel chuan tui hal hi ta thei hial dawn in a hria chu wang chuan a tui hal ti re nan don fo chu saw ke me ril ruk ta ni chuti chuan don fo chu a saw ke tarin lo tak men don fo a saw ke rual chuan nula mel tha em mai hi lo zuang chhuaka tui emaw bawng hnute emaw min pero ti na nge na ma se eng zok emaw pawh chu pek tur a nei chuang si lova nula chu tui halin a thita a thita ani u naw tlangwal zinga naupang ber pawh apa in atanga chhuak chu tlang oi tlan ewa bok akala ani pawh u ti ang bokin a tui halin a chaw em meya don fo chu saw ke me chak ve rum ama se ngun taka angai to in apa in tui omna hnaiah chau saw ke tura thurona pe kha hrerenga a saw ke lo shama chuti chuan tui hal tak le chaw takin a kal zela a kalna pawh chuan a van nei thei me ulova luite tui hmu tur reng a awm lova tlang panga te pawh chuan tui tling reng hmu tur a awm lo nakina chuan tlang bul thut pakhat hi lo thleng ve ta a chulaiah chuan khua lo awma khulai taka chuan tui chik chhuak hi lo awma chu vela a don fo chu saw ke a arin lo tak men don fo atang chuan nula mel tha em hi lo zuang chhuaka nula chuan tui emaw bawng hnute emaw min pero ti in a nge na tlangwal chuan nula hne na chuan tui a pe a tui a pek zo chuan nula chu tui chik chhuak hnunga thingbuk tak zara chuan a thukruta a ani chu eitur zongin a chhuak ta ni eitur zonga tlangwala kal hnu reilo te chuan chhiahlo nula pakhathi bel lian tak chhip chuanin tui chawi turin alo kala thingzara biru nula chu thingbuk kara chuan alo dak dek a bel tikhat tura chhiahlo nula tuia a han kun chuan tuia nula mel tha tak hmel lo lang chu a hmua ama thlai emon an ti thut mai a kalova han hmel tha to em ve ke ang nula hmel tha chung chuang tan hetiang bel lian pui chip chuan a tui chaw hi in hmel lo ve ti a thin rim takin bel chu leia a pai ke a bel chu tlak leia siam ani awangin a ke dar chuai mai ani bel emaw tui emaw pawh hawn lova chhiahlo nula a haw ringot mai chu a pi chuan a lo hau hrep mai na sa takin a hrem bawk a bel dang pe in tui chawi tur chuan a tir nawn le a tun tum chu tuia hmel tha taka in hmuh tuman chhiahlo nula a kun lai chuan thingkunga nula hmel tha tak chu alo nui ri ker a chhiahlo nula chu han hoi chawa thingzara nula hmel tha tak mu chu a hmuta a chu vele nang he ni mo nangma wangin vuak katwar ti hria em a ti a a kawr hak lai a pin a kil be chu phawi thingkunga nula chu han lawn chila thin rim em in a vit ta ngek me a thil mak tak me lo thleng zui a thingkunga chuan nula hmel tha tak kha a awm to lova parwa chaw lo awm to ni chuti lai chuan tlangwal kha ei tur kengin alo thleng ve chia boka chhiahlo nula in a ke pen ri a hriat chuan a hlau lutuk chu a thilo chaw ani ber mai thingbuk tak zara chuan man hmo takin a birua nula hmel tha em omna thingzara chhiahlo nula hmel tha lem lo ve tak an hmu chuan tlangwal chuan maka ti kher mai le ka awm lo chung kha ni chunga enge lo thleng ti in mak ti takin a zawta chhiahlo nu chuan ni sa in ka vun mawi tak le ka hmel tha tak kha a en na salu tuka heti hian kom ta ni hi chu zong chu ni engma ni lo he hmun lum taka tanga ka kalson huna ka ni na ngai ang kha ka ni le ka ni ve le mai ang a han ti thlaroka tlangwal chuan chhial nula chu anupuya tan a nei a ei tur zong tura tui chik chhuahna bul thingkunga kalsan lai a hmel tha tak ang kha nei let le be sein kholum atang chuan a kalsan pui ta bawk ani kumtera la tlangwal chu lo hausa te em a pa hausa tak alo ni ta a in ro pui taka a chenga in chu pangpar mawi tak tak le thingkung hring nal tak tak omna huan mawi tak
mei hian a hual chuak vek a huana chuan savatam takan chenga bu te chhepin mawi tak takin an ram chia chia thin ani in tha tak le huan mawi tak nei ma se tlangwal chu hlim tak tak theilova tai ni tlak dona piang in a huana chuan a wak kwala a mu ma sak ber tuma anu pui mel that zia kha ngai to neu neu thin ani huana kala piang chuan parwa pakhat hian a lo zui ve reng thina alu bul vela chuan a thlok kwal thin ani kha chu anu pui chuan parva sa ei chak ta tlat me a chia lo bula chuanin apu lubula thlok kwal thin parwa chu tal turin thuwa pe a chia lo chuan parwa chu manta a chum tuina pi e ta na pwa don chuan parwa oma chuan thil dum enge mo hi a hmuwa bal hlom emo tin bras a hang khoi thlak me han tuma ma serin lo tak men ati tla thei ta reng reng lo me a chan chu parwa oma thil dum om chu pin dum ani a bur nget tlat me ni pin chu han pot thin ma se pot chuak theingang lova apu in ati theitak mialin ti in apu chu vapan taringot meya apu chuan han pot ve china awa nei thlak takin pin chu pot dok ta zok meya chu vela thilmak takalo thleng ta parwa chu nula mel tha taka lo changa tlangwal ni thin tuna pahau sa tak lo ni ta chuan chu nula mel tha em chu don fo atanga lo chuak tui chik chuana bul thing buk tak zara a thuru kha ni ti an hrele ngal meya pahau sa tak ni ta nu puin a pasalin meiche mel tha em a thuru kha hmule ta ti a hriatin a dot soi zong zong chu puang ta a tlan bo ngala tu man khoi lama nge tlan bo ta kan se zui ta lo ni pahau sa tak ni ta chuan a du ber don fo atanga nula mel tha em lo chuak a lo chua lim ang che ala mel tha chu nu puyan nei vele ngala an hlim dun ta em meya ma se anu pui chuan parwa ni lai nun shom tak chu thei hmil thei ngai lawani chu mi hun lai chuan parwa hi mi hring te zing an cheng ngai lawa ram ngo chung ril tak taka te buan chep thin ani parwa lo ni to huan mawi tak nei tu nu ni ta chuan a huan mawi taka chuan parwa te chu but te chep turin a du a parwa te chena tur in a sa thinga te chuan an da thlia nikha chu parwa huai sen ve tak pakhat hi hian chu huan mawi tak chuan a hmuwa awa thlok pheya sava chena tur in te tak te mawi tak tak te alo om tlar diai a hmu boka chung zong zong a hmu nu chuan a chung te zong zong nen chuan chen zui na tan an vatlan lut ta a parwa dang bula po an chen ve na tur in dang ala om cheu thu awa shil ve bok ani parwa te chu savachi tak me an ni a parwa huai sen tak le chung te chunga chuan eng chiat na tak lo thleng ang motin an thli thlai renga ma se thil du om lo pakhat ma thleng lova anin thara chu an hlim em ti an nu pa chuan an hmu bok ani reivak lo nuwa chuan parwadang te po chuan huan mawi taka chuan an lo cheng ve ta hloma hlim taken an cheng ho ta dial chu ta tang chuan parwa reng in ram ngo cha tak chunga buan chep ngai talova mihring te hnai zel an cheng ta ni parwa te chuan mihring hnai zel an chen chan hian hrimia lo ma se nu mel tha tak parwa lo chang to khan a fa te hnen a hril chhawng a fa te chuan an fa ten hril chhawng vele zela tun thleng in Brazil ramanu te chuan parwa te mihring bula an lo chan hi an fa te hnen an la hril chhawng ta zel ani ole khongai takin min lo subscribe sakin min lo like sak thin ula kan